tunlai chu China ram hi achenge yom hle a khovel ram tam tak Pakistan le North Korea tel lovin an thin rim rona zami lowin mala la zela amaram chunga hiam boina tam tak a thleng na sa hle a chungte chui lo thli rang karliam ta khan China ram hian rial atlana sa hle a artui tia tia rial hi atlani thilte po ti chena sa hle a herial tla hian China mi puimak tia hlo hle a achan chu heng rial te hi coronavirus pianang deuh khan an omani chanching an lo hria danin China ram theng khata hian khau khuwa papuang na sa hle a China marlama frut nuwa China chimlam kho pakhat gaung si borvela po athleng to a he ko hi China agriculture mun poimo lutuk pakhat ani thlaian ei chena sa hle a China media lama chuan 60 acre huam chungvela ti chhia an tia mase khuwa lo nei tu te chuan 60 acre aya zau fe khau khuwa phiana ti chhiani nan soyani China rama hian khom dana maksot hle a tun nai lokhan Beijing haubei vela tornado hi alo lang thuta tornado hian thila ti chenwal nia soyani her tornado dumkul hi karkal talam Beijing ami ania Beijing khopuya chengte chuan an hlaulom hle ani her tornado po hi kar nikal ta vela mi ni in thil engemaw ti chenwal nia soyani China ram chunga hian mi noili chuang fe in lama quarantine in an oma sarkar in lockdown na puanga a virus fe tak chuan tamlu tuklo mase communist ramani angin uhana virus larla yang deuh khan sarkari strict thar le ani NDTD sina tarlan danin Beijing hospital pakhat chuan junni som pasari khan kho sikte ada khom na mi somni paruk coronavirus kai thar an mutoa mase China sarkar soidan chuan kho pui Beijing zong a hian mi somni pakhat chin ang kai thar ati ani Beijing a hian kho sikdana department big hospital hrang a hian somriat chuang fe a oma aom jia chu Beijing zong a case an mu thar mi somni pakhat chu hospital pakhata an mu ai na tlem zo kani chu Beijing hian lockdown kalpuin in pakhata tangin mi pakhat chia cha khaile dam doivel lam turin chua phal saka motor khal chua po a khapani tunaya case thar mu tur om vak lo ni in China sarkar chu na soya mase an full lockdown thut thi chu engemaw a omani ti hriatin a rin hlel thayani China hian mi puite chu sarkar hin rama chu sakna sa hle a hei wang hian sarkar chunga po mi pui hian thinrim hle ani hainang khobor vela lo nei tu te po hian an thinrim jia chu video ate an posa hainan hi China chimlam thlerkar pirlil vetaka omani a kumsang kha zakwa somnga vel khan China ram leili vela tangin lo nei tu te chu an pem luta agriculture lama po ma an son hle ani mase kumsom ruk chuang fe huana an lo nei to chu China sarkari na certificate adu anga mu lo awang chuan a chu saka an thlaite chu ati che sakta ani ariluna thlak du ngotang le China hian communist party hian China ram hian ta deuh vek tura an ngai meya an scheme hnuaia ram leite chuan kumsum sari chhung an omna turin in an sathaya thingtlang lama lo nei tu le huan nei tu te chuan an ram lei hi an mandan tura zirin akum hi atam deuh thayani Sichuan Trust Company headquarter ma po investor ho an pungnem hle a achan chuan poisa lak le tan du wangani police ten mi pui pungkhom te hi an hnot dara SCT company hian investor ten hena atia mangin a omle lova dollar billion 3.6 vel chu investor te hi a pelet lawani poisa investor ten an mu lo chan chu China economy tlak chet wangte po ania soyani SCT company hian ang company a poisa da pungte hi ang company building te ang hral hnuwa peklet le atiam hnu no le a mase hi investor te chuan an ring lo hle ani Hong Kong chungchang hi chu media lama chung kan hrenem hle to me an dan thar theng khat te hi lo en thuak thokila mi pui vei wana public transport ti chet ani chuan ati chetu chu terrorism anga ngai ani ang mi tu po thil ti diklawa man ani chuan mi pui office a in lan theilo ani dan thar tam tak po aloma a toizong in soi meila China sarkar kalzonga om hole an national security tana hloma om te chu man mi le dam chhum lungin tan theina danang khani top mai ani ka ngai ve dan chuan hei hi moi nai dewa mi pui zalen na chu sak dan chu ani ber mai mi pui ten an du an soi thei to don lova China in anti national atianga
jela ang khung mai don ani hedan hi en chen deuh chuan China mi le sa tan chau ani lova foreign citizen po huwa mani antinam foreign mi pakhatin China sarkar soi cheta vak se China sarkar in lo khreta se khapa kha China jin huna an lo man thayani China Communist Party nge anti thathine Chinese sep somnga pakola Indian am ben nuwa TikTok chuan thu chuaron nei vele a thu chua chuan tuna Indian application an ben ni temporary mai ani a government stakeholder ten min ko le a kan application hi a fel fai tak ani ti fin fiale thelu turin min ti ani an tia ti chuan an soizel na a TikTok app sian India danangin data privacy le mi security te chu kan vong him tlat ani an tia he kan von him na hi khoiram tan ani a China sarkar po telani hei hi hun lo om zel tura po kan ti don ani an tia an soidani chuan China sarkar in engemaw data deal se an pedon lo ani hei hi ke chuan ko oi lo khopa achan chu China intelligence yan dan kumsang ni som pasari khana siama chu dan article sompali le article somparukwa hian ani hemi dan an siam article sompali a hian China National Intelligence Institution hian tu po ami le sa pol le group te po amamo huna puitura somani chuan an puitura ni article somparukwa soidan chuan intelligence official ten eng huna po phallo po ni se China ram chunga eng pol eng mi po ni se an duang data le thil eng po an lakkhawm thei ani ti hi ani heng dang karon soitel hi an dan buwa ain zia chung chuan engang pon TikTok company hian lo do dal ma se China sarkar hian an lak sak thei ani ani lo chuan ang company chunga khes an siam mai don ani heiwang hian US le Australia pon Huawei 5G po an lo du to lo ani kha tu nai deuh khan China kho pakhat I cheng khuwa chuan tuilian awangin kho chunga hian an turna sa hle a he kho hi Three Gorges Dam atangin mel somni panga velega hla ani Three Gorges Dam hi China a dam lian ber ani a dam tui kwa hi square kilometer sang khat somni pali laya lian ani China a tulaya ruwa sur tamlu tuka wang hian dam tui khwa hian tuya tamlu tuka news lama an soidan chuan tu nai mai khan tui khwa tui hi an sa ani hei wang hian I cheng khwa hian tuya len pha ani Hubei province lama po tui hi lian na sa hle a Three Gorges Dam tui khwa hi tuya tamlu tuka wang hian a chim mai an hlawa hei wang hian tui chu an sa ani trong tu chelawa han chim pal ta mai seng chuan China chuan buai ve khopang le
怎么办哦？有人流哦，流下去没有？加油站妇幼保健院入口已经被洪水淹没。好了，明天这，今天是个春天的天气。he video lo en ve vain kalo me khongai takin like le subscribe ka milo me sa hram la video dangte siam min ti phur ve a ani phot ule